Root Aziak tu hi remruati heilorani. Chapter 1 Kongkaron in hong ritruaya wang chuan ka harazoka ka chau ema wangin ka omna po chu ka shemu mal theilo thachak tak main ka sama meron tham kang lopa ka tre ngal tuara pindan thim taka changchon min pot chuak ngal lopa pindan pakhata chuan min lu puin chera min thutir noka ka tui halema wang chuan ka chil ka hanlem ko ka meche pani hian ka thum hawak lai chu meron phel sak ngal sok soka ka chau ema wangin zona tamtak nei mai la min koi herangang chuan ka do top mai ani khoya nge ka om zoi deuh sap chuan ka han dia tuman min chan lo wangin tal deuh pa chuan tu teng in ni hetai neng wange ka om ka han ti le a nola pakhat jok chuan dim lo taka ka samin khui sak pa chuan heta hian shal turam mani ni vin deuh tak hian ati a kaming chu Violet Anderson ani a sang tak ti ai chuan a telam ka pol ma zo ko me kumsom pakua thalea khian ka tlingdona London Cheshire apartment tereute a ka chenga ka pain kum ni ka ni line min boral sana wangin kanuin harset tak chungin minen konseliana kan harsate mo wangin college po kal loin part time na chete te ka thokwal ve thin ani kanu hi hri se lo ema wangin narim tak tak ka thok thei to lo phalo hle mai la ain thlashun the ema wangin mi in ti fai te nain hlo ve thina chau thin hle mai la kanu kong zaina na ka hlo chuani ti ka hriat hian min ti hlima phur takin na ka tho thei pha thin ka sambuang thang sei tak te chu en kon la tur ka nei zo ve lo wangin a ro bama mi tiang in nei tu tha le in hnoi tu tha nei lo mai la kanu chunga chuan ka vui ngai lo kalam se chon min ti har zoka dar zat kan en chon dar sari alo riwa to a fulo tak chon ka tho trai trai a kain phi fai sok soka kain siam zo nu po chuan kanu chulo lamu tui viau ti har hlau takin man mo taxi chuan kan na thona coffee dor lam chu ka pan ngala enga tingai wa chau mel ve liamana lo ti chuan chan po chang lowin ka pron chu kain bel mol mola enga tingai kan mit mulia ni chu wa hawm ve coffee meron pek pa chuan liam chuan a ron ti a ni e ka mit mu hi ka taksai chuan ka chuan ve om chuna ni ome apola mi te point nal min ti sak ve thei hle ni liam hi ka thian nei chuna ni a kan chung ko thian ani bok kanu chuan kaning kope mo ti hiala ma se ani hitlang wal fele mel thatak ni ma se ngai zong ang chuan ken lem lo baka ngai zong ka ngai sak man me ulo ani min ngai sak em ema kanu poina ngai na re ngani ente liam tu na hian fiam thu ka ngai thlape lo ani ati pa chuan coffee chu ka han lem khola ala ma dewa min dor tu pon tamri lo wangin in biak na hun rem chang kan nei chau zo kani inu chu nge an to a ka buai thilu tu kai nu po ka kom han meulo meron mel pa chuan ati a kanu chu thalom ka du thu samber chu kanu kong zai tir hi nia zalo zewata nui pa chuan ka ti a Violet lungai su na ka tho belanga poisa ka tho chu tam deu huna inu chu kan zai ti donia ti in min nema chung chu har sadon viau ma se tiang chen tha ka nei hi van nei ka in ti hleni kailam panga chon restaurant ka tho thina wangin ka buai le hle to a Violet zanin chu customer kan nga ba ka ho ma ngai do na wangin I hotlai de ngai do na nia pikeroi chuan thip zeta min ron mil chung hian atia anelom lo ve ngotani ole ti pa chuan ka tho lai chu ka tho chun zom le maya dor chu ka khar fel chia dar zat kanin chuan dar som pakhat lo riwa to ka chau ema wangin ka ham le bye bye thina zana rei deuh hlek to wangin taxi han pharmai tur pom to lowa rei tak nga ai chon ti in kan apartment omna alalu tuk lo bok nen ke in ka kal da zokani ruwa chu atlak deuh cher cher wangin man mo takin ka kal lok loka kanung lama chon min zui tu om thlata ka hre ta wangin hoilet lawin man mo zetin ka tlan ti dewa ka hlau thong kher mai ke ka kala wang hian ka in chhir lek lek to mun thim lai deuh ka thlen chuan van dum hi ka zona tak chuan ron ding thu ta mi papani lian tak kordum ha hi vana tang chuan ron chuaka an hmain tuam thlata wangin an hmel chu ka hmu thei lo ani aw ka tum lai tak chuan hnung lama tangin ka chu puanin mi ron hup sak thu ta tal kan tuma damdoya min hup zui wang chuan van chunga min lu pui ti zong chu ka hriat om chhun ani
heta hian hral turam mani ni min ti chuan ka menghal ko ka pindan te chu vir pup hian ka ria ka mit tui chu ron tlangal zoya ani theilo kanui min mamosin ka ti chuak te shama engtinge kanu omang ka omloin tuin nge en ko ta ang anat na te kharon chuak le sila tuin nge dam doina hruayang ka rel ruwa chon zona tam takalo langhal zuta ani theilo hei hi atakani lo tin ka lu chu kan thing nok noka omzia la chu nei der bok si lo kha dam do hi ro me che pa ka chuan vin zet hian ron ti ya ai ka I don lo ti pa chuan dam doi le tui chu ka lo paisa ka nula I dwe mo du le mo lu chu lo khanom hle ro ti pa in chunu mit meng thip zet chuan ka ron no lui ngal ton to na tui te chu ka hak bora tu manan poisa to lo tra chu ka ti thei to ka ni aliam ta a bang ong atanga eng lo lu chu meron chuna kan meng sira ka hoi kwal vel chuan a ma kom na han ka lo om to reng lo ka bul vel chu balin arim che ma ka pia ma ya chuan ke mang rual vel mei chetle rol ho chon lo bam loma an man kho mani nge yang ka tho wata chuana tur chu ka zong kual ngal ruaya bang ong tereu te bak chu mu turom lo ka thut no ka mai chu ka hupa ka trap hal zoya rei tak ka ta nu chuan o zoi deuh sapian heta tang hian chuana om lo chuo lo chuana lam chu ka hoi phei wata ka wapan na ya hai stelai kania mei che pakhat el chelo tak chuan akut churon phar chuaka violet kania heta hian niang zat nge ka om to chi bai pa chuan ka han ti a heta hian ni chu ni kho shelo ni oma kha hei ei ro ti pain chang thop le tui chu meron pe ya karel tram to ema wang chuan ka ke nga ton to na kai mol lai chuan thil khe chuang ni om tak chuan ka thil ei lai chu ka top chota ka mi tui chu ron luang ngal zoya kanu ka ngai tak zetani damdoi min pe khani nge yang ni kho shelo kom na chan tia ka ngai tur ngot po hian ka khur hal zoi mai ani theilo kanu tan chak taka ko mangai heta tang hian ka chuwa wata ngai ni ti in ke ma le ke ma chu ka in fui mola stelai chuan ngoi rengin mi lo ena melpa chuan ka lo me ka ti zui sapa stelai ne na kan chan chin kan in thil chuan ani po chu fa sha lo ni a heta hen thlan hi lai alawom to ni ome mi hausa tak ten an leya an du lo nuam shal le thin ti thu te min thrila chutia min thril mol lai chuan kongka choron in hong thuaya ka phuzoka palian pui hian zanga na le dim do na tel hau loin ka samaron thama min pot chu ngal dora na ka tilu tuk chu bin shoi na lama chuan chang hau loin ka zui topani pindan zaw vak lo hen min nam lu ta min khoi chu tum tamaya ka lo chang ve tlata ka maya min beng hal thuai mai mi hurnu I chang ve lamo ti pain ka thom no chu min pot thler sakatuma chumi lai tak chuan hnung lama tang chuan pathau lian pui khot fual ha lukhum par khum adum veka in chei chuan hey Stephen kan poisa huna turani hi kan nula te hi khoina nu ma om chuan Lord Desmond style sana du hau lawang tinaron tham tho lopa Stephen chuan Lord Desmond ti minga hria dringo chana zam hal dera in thiam lo takin min on ko pa chuan pindan na tangna chuak ngala chupa lukhum chuan min kai tho pa hian nula tungei ming tin min zota ka chang du mai lo ka ngoi renga wang chuan ka honga re pa chuan tungei ming ka ti chu se chilran hian rum fe in min mela Violet Anderson ka o te chu loi veka chuata chuan min pai lopa ka honga min re na chuan te ma wangin ka hong chu domin ka khu hal barbora shwai ula apem zong hlia khu ula Lord Desmond ma athatheng berin lanti rang cheu ti pa chuan mei chepani hi ko wa mei chepani thomna bu tak in thuam te chu miron ka ya makeup room a chuan min throi lut ngala ka sam te chu por phung maya ka mai te la chu bal niau mai bok ma se ka ril ro om ta chu tunge Lord Desmond style si aming an thria ringot puan khuran zaum em na chu tu chiang nge ni ta ang chutia ka ngai tu boy lai tak chuan min chei tu pakhat jok chuan kor hak tur chu minon pe a Stephen churon lutin chu nula churon thil ro zawa amit mei ngal zau boka ngeyom zeta miron melpa chuan a chuak da ya mei chepani po chuan an zui chuak ve ngala man ho turin min tur pa bok Stella nge kan ti don tin ka bula thu Stella in chei mol lai chu ka wa hok zawa tuna hian min lilam don ti pa chuan a tho haka a thil ti lai chu ti chun zom le hal mola
chu thu ka hriat chuan ka chi ai viau ngai tu na mu mal po pulo chuan ka ding renga chu tia kai ngai tu buai lai tak chuan mi che pakhat zo kharon let le a in thlak lova ka lo la din ranga wang chuan mi ron nam son dora nang ni ho mei che in la no lu tu wang hen kan poisa mu to rang po kan hungai lo tia phun mol pa chuan dressing room a chuan min non lut nok noka ka kor hak chu chi ne ma wangin kemal pui chan ve chaw khu theya hetiang ang kor hi mi kholo le mi lep che ho chawin an hak thinanga ka lo ngai chu ka hak alo ngai ve tareng chunia ni e tu na chuan lilam tur mi hausa tin an du dan dana an khoi tur le nom chen dana an phan tur nau telem mai kani to nga tinge mi hausa tin suale em le enga tinge mei che poi soi lo pangan sum don khera nga tinge kan mei chet pui te po anin nam noi enga tinge ke khera zo na lirani Style of World Company President Lord Desmond Styles of Apanay Chun Styles of World Company CEO ni Meg Soisel Bo Harry Edward Style hi anna atlin le anna tho thiam em wangin mi te ngai san ron ani amai fit ru ka sang ani ya omzenei lo takina samchu kir chapa a mel that let chiat lo em awanga nula te ngai zon ron luai azuna wai lo anom lo mei chia ngai na takle mei chemi takani na hi alar na berpo ne rengani ati tur zong chu adu du ko anei ani maya adu to chune nge chinbok ama hin ring to kina finge mema Styles of World Company ro chun tu turani nge heti rol hian hari hian je thalo takaneya lainat na hoi hom na ti vel hi ama hian mu turom ngai lo alu lulina thinche mema kar tu na rem taka na tho thina wangin kar to pa chuan chen ho party me chemut puile rui choti ber thin ten ni atan chuan mangai na ti le in nei ti vel hian omzia anei lem lo hari chu New York a penthouse pakhata chuan a phone ri na ti harma chu tui takina mu hil sak zingka ra thombeng ching siam hi ngai thelo wangin tu mai nan kai tho ngai lo ani a thin rim chuan phone chu chhuata chana pai ke ngal chuaya amu hi le ngal maya amud lai thombeng ching siam to hi chuan ni leng amu to off lo thina wang le sak anei ngai lo wangin ama hre chiang tu te chuan zingka ra anti buai ngai lo re ngani anu rei lo te a chuan hari secretary Mr. White churon lutin Masar ipai na bidu chea ati chuan hari chu thovata Mr. White chuan kun chungin in thiam lo tak chung chuan abula chuan lo ding rana phone chu pe a hari ana pa biak zo chuan a phone chu Mr. White lama chuan vom phei ngal thuaya mase ana lo hlau iwan nei ni ani thin rim tak chuan ala ti shama chumi thom chuan hari bula mei che chelo tak lo mu ve chu ti hara aron ji tia naute tinge jing ai thin rim tang mai lo muro beng dai dan che ka hriania ti pa chuan sarai chona siai zawa haria chu kwa in mule turina pota mase haria ro chu a tho thuta sara engthil nge moi ti hi le thola chuang hal ro ati tuara engmo sei kha sara mi mol takini ni zan ba khai service huna ni lo mei chia ka mut pui non ngai to lo chu wang chuan chuang hal ro sarai chu thin rim tak chung chuan a thom no chu la soka at chuang ngala adik rengani hari hian mei chia voi khat mut pui to amut pui non ngai lo Mr. White thotan nia meeting ka kan se lang che apoi moti chu ka hria ma se ka pain London a ho turamin ti wangin ka jet khalo pe fel ti ro ti pa chuan pin na tang chuan a chuak ngala Mr. White hian hari hi anuina thi sana tang to in rinom takin ata na lo thok char to a hre chiang ema a pai na ngai sak lo wang le a du nei the wanga hetianga hi ni ti po hre chiang viau model chelo tak ka pin dana hroi lu thin ti thleina shavek thin ani hari po hian vinin achunga rong tak in che thin ma se aring em tho Mr. White chuan haria ruma meiche perfume rim na zet te zugur te khumbula kondom let bal te le khum nok noi mai de chu mo mai hau lawa chowang chuan ti fai turina bik takin na ruat thin rengani haria thuru zong hi midang te le chanchin bumi te hria tir khera tum lawa abik takin haria pa misual ho tu tialar Lord Desmond Style chuani failati POV nilam na hmuna ka kaldu lo wanga drug samin chiuna chon min ti chawin ngai to na film po ka pu hlei thei me ulo pound sing thumin kangame
ofia tak le British Appoinal tak thum tak atong ri chu ka ria tuin nge ke yang mei chia pound sing thum sianga min leidu niang le damdoi chen min ne ema wangin din po dingil theilo chuan kan mel trok ka min leitu chuan court fual man tong mel taka ha a meizial lian taka chuk tu wanga a mel chuan ne lom lawin min mel khui mai bok Violet Anderson kumsom pariat pound sing thuma shalani ti pa chuan tu bo chu churi kara engtenge ka chanchin chu tiang an ka kum zat nen lam an hriat ti zona chu ka in zot le shama pindan thim taka chuan min thut khom tir thama kamit tui parol chau le makeup pher noi chung chuan ka chau ema wangin ka mai mi ching wangwanga ka ma tle rol pakhat chap fai omna lama chuan hnem tumin ka wa pan na ya chap to su ka wa ti deuh topa ka pia mei chelo thu ve chuan Violet Anderson ni tiro ati chuan oni phok zetin ka wa mela ivan nei ngot mai Lord Desmond style sana leiche a fa pa wangin mitam takin aleini kan cha ka sin zoi sap cho meron tia sual le si tinge leini in cha ke me ma enga tinge helai mi ten Lord Desmond style ming hi in soi reng le tu chiang nge ni hul hak chuan ke han dia Lord Desmond chu khovelam mi hausa ber zinga mi nia anun ron lein lulin ema wangin mi sual ho to patin an soi chin bok ka han ti chuan ka khur deuh dera ka hlau tak zet chu tiang taka house si chu nga tinge ke niang te min leidu beidong taka ka zo chuan Lord Desmond chuan mei cha virgin keralo ma zon chin ama le afa patilom turin mei che thiang lim khera le china a chane ro ka shelo ati chuan ka ngai tuna chu kal thui le a eng tiang chi nge ka khovel thara chuan ka khosakang rindan po ka thiam lo ani Violet Anderson ring tak chu merong ko longa chu o ka hriat vele chuan ka khura ka hlau lutuk chu bang thim lampanga chuan ka tol lut wata tuna chuan Lord Desmond thun hnuai ai om to a iti lo nge ka be sei ti pa chuan merong kai chuak dora ka mit chu min tuam sak noka min kal chhuak pui ngal dora ka hriat thei zong chu motora min chuan pui ti chuani kan thlenge ti pa chuan ka mit tuam na chu meron phel saka a ma wang chuan ka mit chu ka hup wata ka bullet putar ding chuan min mel reng ti ka hriat chuan ka zam hal der mai Lord Desmond ami ni kan ti deuh ngota nula ma sartin ka wangche ati chuan ani lo ti ka hrenga Lord Desmond style ani lo ti ka hriat chuan ka thongal huaya get lian tak chunga kan luta kar man to tak tam tak da khom na chu kan kalpela heng mi te hen karan zuare munile ti te chu karil ru lo lang hial style palesa kanom min veng tu te zinga pakhat chona hantia phone a chuan mi be mola kom na kan en chiana ka hoi kol chuan football field hi ka te khin ngala amuna zawin pangpara tam leya rei tak min kan pui nuwa chuan kar atang chuan dim na tel hau loi min pot chuaka lalinang mai liana chuan min throi luta ka tlan chuan hlau ni nge yang motor tam takin nanin zuya palian pui chu min veng tur chuan anon ding khup hloma in chunga chuan kan lut zela aro pui lu tuk cheng lai po hi mu no ma tling vekani boro to mel tak te chu omzanei takin an hung tlar dula na thok tu chialo tam takan loin pel sunga eng wanga phi boy nge mon ni ti ka ngai tu a mak ti taka ka din reng lai chuan nula hi ma sar social tur om loin han boy pui ro putar ka bulading ina han ti chuan chialo nula tam tak soron tlanin min boy pui hal soka reife min buat sai nu loka belaron ria ompui ho chu zam tak le thodep de pin man mo takin an roin tlar phei thama sipai ho an pu ber local tur te po anang lek ani kongkal lian pui chu ronin honga chialo ho chon sipai lo buk sapa motor lian sei tak en ringot po man to ti hriat ngoi atang chuan palian tak adum veka in thuam lukhum par khum chu ron chuaka azial zuk lai chu bulading pa ku ta chuan an nor hluma chu pa chuan na ti hlema se o rol po a chuangam lo ani amit meidi lang mai lawom chuan min ena meron pan nai zuya haria POV ka thian den golf khel tura meron soma wang chuan phur lo tak chungin ka in siama kan khal chuang hala a hun ka thlen chuan zain le Louis te chuan an lo khel tan mol to kan thiana chule a pen tong le toni mo avatum lian ve ti in zain chuan min lo fiama taktu ka Lord Desmond
ka pa in man mo ta ka London ho turin min tia pulo fashion ka han ti chuan hriat thiam mel tak hian min era ka pa hian min ngai sak ngai lawa ka du ka sueng chu min lei sak top zela min ngai tu zui ngai lem lo ka te lai tang toina thaber ni turin min ser chowa ka theilo ti hi ka soe thiang lo ani bere ema ai chuan ka pa hian company le nula chu ngai sak zoka school le college sa ka result chia chuan na takin min rem thina min vuak lo chuan pindan thim taka min kal khum thina ni kanu boralin ka pa hi voi khat poron in lan lawa chu ai chuan ngai zong chu chunga ai poimo zoka khata tangkhan ka pai ka hongoi ngoi ni mangai na ne na enkol kani lo wangin khongai na te mangai na te hian kanuna hunan chang lawa company a porong takin ro karela kumsom ni pani mi lek ni in company a CEO ni na ka chela juna hian khovela company thaber dia chal chuken kol me kani zain chon luisu melzau pa chon model pathum lo kal lam cho hoi zawa thinrim ti re na thatakani ti pa chon ka lo nuya haza hai chen ten kan the chiang ber che lom ti pa hian luis le zain de chon mei che pani shoi chon min kal san ta a zain le luis te hi high school kani la chang ka kumber te nia ani po hian company lian ta khani na sang ta kan chel ve bo kata na nom reng thina min che chiang em hari voina hian min ti lom thei ti ka hriania ti pa chuan kara chuan min siai zawa kalo holo khermai pindana lutin du thot takin ka fob zui ngala abak chu nom chen ani zui to mai ama zan lama ka chaw ema wangin kelo mu hil seka hostess in kan thlen to thu mai karon pon chon ka har zoka ka thawa ka bodyguard chon min zui chuang hala thlona tang ka chuak che chu camera ron de hal chuai mai thinrim takin ka chuka bodyguard te puinain harsa takin motora chon ka lu thei shama set suwa pain kar tu vera ka kuchu phar chokin chanchin bumi te mu tur chuan ka kujung lai chu ka lek wa a kan tlan san thei ta shama chanchin bumi te hian enga tinge min kal san thei mi lo le ka chanchin du dan danin an zia ka kanun hi zalen takin min man tir the reng lo mai ka thinrim ma kal tuan ema wang chuan ka wainin lai chu kar chunga chuan ka pai ke chuaya in chung ka lu chuan chial ho chuan in tlar thap pain chi bai min lo buk sapa chu po ngai sak lo chuan in chung lama chuan man mo takin ka pa library lam chu ka pan ngala corridor ka thlen chuan mei che pakhat hian mi ron su chora ka thinrim chuan a kor honga chuan ka tham kang ngal lopa amit pol fia ka chuan ke na amita chuan hlau thona hlir ka muthung film khur tong che ti pa chuan chuata ka pai ngal popa ka kalsan ngala library ka lu chuan ka pa chu min hnung chon zong in a lo thua ron hoilet pa chuan chanchin bui do kana chuan ron the thla a chanchin bu ko ma chuan teresa ne na kan thlalak chu lo chuang wang mai chingfelang che atia athinrim ti ka hreviau ole ti pa chuan chuang hal mai ka tuma chuan itan nula thiang hlim ka le nia ati zuya enga kama molo idule nangman nei ro ti pa chuan ka in hum ru viawa i van nei na turani so lululi chuan ka ti tu chu hriat kha ati zui le maka nangmang kani velo kani ngai bok lawang ka ti zui maka hari thlathum chung ka zin bo dona i van nei na tur hi ipum pelani vai chuan min hre chiang ber tuini kha ti pa chuan do kan chu beng thuaya ka pa hnialin omzia nei lo ti ka hriata wangin ngoi rengin ka chua san ta zoka ngoi te engmo nula thiang hlim a kama mo lo chutiang mei che noi nung lutuk chu min lei sakamo ateu lo ka pa thuin kom don lo hrim ba ka mei che hian phalna lo chuan ka mut pui ngai lowa ka pa in mei che thiang hlim mut pui hi van nei na angai awangin mei che tam taka ti che to a ti top tum thin mai la ka pa la ka in thiar fi hlim chu ka thlang zo kani violet POV chutia Lord Desmonan minon panawang chuan ka khur ngal dera ka hlau em awangin en poken ngam lo noilam chu ka bi tlata email thale mai ti pa chuan ka samchoron chula ka lo tol hnung wata nula hi pindan tura hruai ula tuna chuan katana thok to ang min nui pa chuan min kal sana ka thongal huaya chelo pakhat chu in chung lama chuan ka zui chawhala pindan dam takan kalpel nu chuan ka pindan tur chu kan thlenga kongka in hong chi chu melbik to po ka shelo tiang ma room ro puile zaw hi kala mungai lo khum lian dup thatakte kho hoina zaw takte chuan kanu chu min ti hre chuak zoka hetiang huna te hian kanu chom veta se hlim ngotang ma se ta hian mitang mai ka nia
ka ngai chianga kamit tui chu kadang thei sha mani megi kania ma moi nei choni tan ka omreng ania o ka hoi phei wata ka pindan turamin hruai tunu khani ti ka hre chuan violet kania khoi takin chua dan tur min ngai tu pui ro tin ka ngem taringota chu thu ka soi chuan a mel lim sang cho bo hal maka soi tum chuan buanai tok zokang masarina mudu chia in buala wato pa hini momong chu om kim vekang ti pa chuan in chua san zui ngala wardrobe lian pui chu ka han honga thomno tam takalo oma thomno omte chu an chingin an thelep hlom ema adang chu ka hong phei zela phei khok makeup bag thlengin alo ong kim veka hetiang thomno lep che lu tukhi hataila kanui neng ti ngemin ngayang phone man tumpo ni laum na ka hre si lo hein hi bona tham khopa lian ani wangin tlan chua chu be sei bo mai ani Lord Desmond style pindana chuan min hroi luta ama ka hmu chuan ka ding thal chota ka korhat sing tak chuan kamal khu then tumin ka pota ka hak lo chuan soisaka min vo wangin ka halo ngam bok silo meron hmu chuan anawa chuan champagne chu thlit bel ngala ka mai kut mi lo thlak to na duka ron chulin ka van nei na turini ti min ron thil ruwa khongai takin min chu ti ro kanuin min ma mosin akut chu ka lo pai thlak saka kamit tui te chuan nui ti zatu lekani shalini to chu wang chuan ka tani thok tong ti pa chuan khuma chuan min nam thluwa aw ka tuma ka huplet box sia ka korcho pothler ngal hoka kamangang tak zetani phone ria thia ta wang chuan a thowata ala zui ngala enga tuna karun kal ngalang ti pa chuan a secretary chu ko wata alo thleng ngal thuaya tuna elea man mo taka kalkan ngai thona khalo pe felang che ati chuan chuak turin thu pe ngala masar hari polo thleng to sin zana lantinan abu hata achuang ngala ivan doi hle mainula mase ka fapa van nei nai ni ve thu tong ti pa chuan a pindan chu achua sana achuak ti ka hria chuan ka tho wata meron hule hlawin theito pachakin katlan chengala kamit tu tlang na sade ma wang chuan katlan na lampo chu hre theito lo ani mi pa pakhat thi ka su chora kain rin ma chuan ka kor hong tet nianga chuan min tham kang lopa amit lung lu hringang mai fia hring kak chuan min mela a mela chuan thinlem na le min ten na te chu ka hmu thei film khur tong che ti pa chuan min pai lopa akut chu romolina shungala aliana achak boxia min pai na lama chuan ka hmu chu ka tau thi ngal ni enga tinge helai mun om te anun rongin an sual em mai le tharum thon hre lawa tu po mai hian nui melan pulawa an thin rim vek ni mai hian ka hria he sakai bak nei pu gang mai hriau ma hian eng chen chi nge ka ta nang le liama POV college ka bang chu Halloween ka na chuan ka tlang hala kan boi emo wang chuan ka phone po ken man meu lo kan bang chia ka phone ka hanen chuan Andre miss call chu lo tam to viawa enga tinge Violet inu he meron call mai chu le Violet la chu na po ron kal ngai si lawa Violet ti na chuan ka kal koi ngala kongka chu han ki kara Andre chuan mi lo hon wata enge ni ta amel ka hmu chuan buana tok ti hai rola ni lo Violet ti pa chuan a trap ngal hom ba ka lo kwa wata eng thil nge thleng Violet chu kar khata tling don to alo holo na hi a phone off let box hi police chen hena ka report poi bi ngai sak du box hi lawa kamang angin karon betang che ni ti chuan ka ham hai viawa Violet ti bawa mo poisa duin kidnap don sein lo chop mai ni box hi a engma ka soi lawa abo ti ka hril chuan Andre hrisela hena tur don ti chu hre chiang ber tu ka ni box hi kanu ngai tu su Violet ti chu pikero in zin turin atira lom apan mo ema wangin lo hril tur chain min tia ma se ka boi ema wangin ka lo theng hil palani katia keima zok poi hian ka oi lo zok hialani phok zet hian min mela ma se a phone off let box sia min ringam chi lo chuan aron ti a phone te chu chiana rei to lo nui lui pa chuan ka han ti le shama min rin ema wang chuan zona chu min zot chun zom lovin thil ngai tu ni om tak chuan ngoi wanga ka in thiam lo tak zetani khamichina khan chapter 1 hi chu kan da photanga ti chuan kumin hi style hi ti danglam deuh turem mani ka tima ro chu hei pakhat kanan da china kan buai te chule thil danglam te chiam om
lem lowin ka hria ti kan tum dan dewa chuan darkar khat ang chi ma tun kan post ma chia ka dang chi khan sorry pakhat hi ka danga pahnih dah to lo khan pakhat hi ti khan a sei chi khan dai la ti kha ka ril rup dewania maro chu view rate chhelu tuka viewer a story wange chu ka soi theilawa tuna hian a toy chin kan an ti lenga thia kan en chin chawanga kan compare nga a tha zoka kan lut mai tura ngai la du dan te po kharon soi vela amaro chu in soyang dia kha chon kala har mai theya in du danang kha view lama alo that ber si lo chuan ti te khangai tu te langa ya maro chu ngai dan kha hria te chakom ve shim shim chuwang chuan a seya pakhat da nge a toy pahnih da ang chi kha in du zo ti khan soi ve shim shim te u